Thlirtute in za vaiin chi bei leh vek ule. Hei thangkam en vawi riatna ka nei leh dawn a, thang ka kam hi a awk angem awk lo angem tih chu ka sawi thei lova amaherawhchu awk teuh turin nangni pawn in duh ka ring a kei pawn ka duh a tunah min la subscribe lo te leh follow te ah heti min la like lo a comment te ah min la pek sak lo tu te zawng zawng kha a bikin khawngaihin min lo subscribe a like comment kha min lo pek sak hram hram tur khan kan dil cheu a nakinah phei chuan hei ka video te phei hi ih a en thang tam tak an awm an awm tam phei chuanin hei an la react lo vang tih pawh sawi theih miah lo va chutiang vel chu kan ni a hei behliang hmunah ka kam a tun tum chu behliang hi tam em em mai a hei tunah thangkam kan en nghal ang aw awk teuh se a ni mai en nghal ang thangkhatna hei helaiah hian ka kam a. A per lo tlat mai a a va pawi ve aw khupui min hmu fiah thei em ek alo awm anih hi mawle mihring ek dik tak te an awm lutuk ek an thlah dah zia hi ui lutuk a en nghal ang helai velah hianin ka kam leh a a awk ang em aw a awh vaih chuan a pawi viau ang a ni tawp mai awk rawh. Awk rawh a per leh lo va han painawm thlak a per lo tlat mai hmun dangah en leh nghal ang khawlai velah khuan pakhat ka kam leh khan ka hria a mihring kha ek ka tih kha ka thang kamna bulah chian lo eh lo niin mawle ka ten khawp mai. Mihring ek thlah dah lutuk hi chu ka huat zawng tak an ni kei a mak a per chuang lo hei aaa khupui kalkawng that teh reng nen maw per lo leh tlat mai aw dang en leh nghal ang khulai velah khuan pakhat ka kam leh a tun hi ka thangkam hi ka sut vek dawn a hei tun inrinni te a ni a. Eh sunday ni eh inrin ni sunday ni hi ka awl thin a chuvang chuan thawh tan lamah ka kam leh thawh leh ni ah video ka rawn siam leh tur a ngai ila he mak e helai mi pawh awk chuang lo sazu an awm lo a ni e a beidawn thlak va dangah en leh nghal ang helaiah hian pakhat ka kam leh a awk ang em ha. Ngaihnam lo hei hei a chaw awm tawh lo an lo tlan zo awle a dangah en leh nghal ang aw khu lai velah khuan ka kam leh nual a en thla leh zar zar mai ila awk ang em helai mi hi awhaw a pera marawh chu a takah a awm leh ta lo a va han beidawn thlak e aaa ui awm thin ve umm kan hmu thei tluan loh hri ve a nih hi aw dah en leh nghal ang helai bawr velah hian ka kam leh in ka hria aw hei pawh hei a mak em an thiam lutuk tlat a chaw chah hian lo ei zo ziah hei. Ngaihna awm lo an thiam lutuk an thiam lutuk dangah en leh nghal ang eee khei vawiin pawh ka va awh leh hmel ta lo ve amaherawh chu en tur hi ka la nghah a eee khei a aa hei a mak mang e per chuang lo hei khaw ngaihna awm lo a ni e per tur awm lo a ni e. Dangah en ang aw aw hei helaiah hian pakhat ka kam leh a hei pawh hi awk lo bawk hei eee du thar deuh deuh tam mai a mihring du thar ka rin aiin a buaithlak tlat a dangah kal leh ang saw lai bawr velah sawn pakhat ka kam leh a aa hei ka hah reuh khawp mai awhaw sazu awk e a per hlo e hei van neih thlak e khu eh ka pakhum an lawm leh teng chu aw hei ka pakhum ka awk leh zan mai hei a nu nih hmel hei chu umm eh en a man hla ti leh ngat ang hei ka pakhum an hei aw. Dangah kal leh ang aw he he tlaiah hianin ka kam leh khan ka hria a ka hriat sual loh chuan aw hei chu per lo chiang e hei. Awii fanghmir an khat vek fanghmir in khun tlan ngeihna a awm lo a bawr in an bawr dangah en leh ang aw khu lai khuan pakhat ka kam leh a a awk ang em aw awk rawp ip khawngaihin aw hawlh e khu a awk leh e hei hei dul var leh bawk eee ka pakhum an min lawmpui ve rawh se hei ui lin tha rap thlak len dan rap thlak hi hei lian tak a ni ka pakhum ah chuan en man hla ti leh teng chiah a hei ka pakhum awk lian rap thlak turu buru awii a patil tawlh a nih hi va han lian rap thlak ve aw dangah en leh ang aw saw ti lai sawn ka kam leh a awk leh ang em maw an awk hram teh awk hram teh kalkawng lah hi nuam fahran lo aw awk rawh ehe ka thang a bo ta daih mai. Pawi e a per a nih ka ring aw a chhuak thei ka ui let tawk hei pawi e heti hian hei hetah hian a lo chhuak thei a nih hi ka ui hle mai engtin nge maw a chhuah theih ang le a lo per a awk ngei a marawh chu a lo chhuak thei tlat khu a thisen te khu khu a awm ngat mai khu. A va ui awm ve aw ka va han ui ve dam chhuak dawn chuang em ni le a dam chhuah chu ka ring chuang lo a bul hnai velah awm chuang si lova aw a ka va ui em ka ui lutuk hi a ui tih hian a sawi daih thei lo ka ui a ni tawp mai a ni aw. A lo inhnuk thu a lo inhnuk a umm a dangah en leh phawt ang aw he khawi kha hmu zo ta lo va ka chan tur a ruat a ni lo nia nge marawh chu thi te kai ve nuai sia a thi dawn tho tho a han hmu hram ila chuan tha tur hi nia umm tikhan a dangah en leh ang aw hei helai pawh hi per leh lo awmzia awm lo hei a thlangah vawi khat a per tawh sia a rawn chah lo ni e aw dangah en leh nghal ang ka tih khi laiah khian pakhat ka kam leh a en leh ang aw hawi a per chuang lo a vei dawn thlak e hei per leh chuang lo. Aw dangah ka lang awle hei thang ka en zo leh ta a hei pahnih ka hawn leh tawh a ni a hei pahnih lo awk ve ran mai a ka thang kha a bo maw ka tia marawh chu bo lo ve hei he ka hlawhtling haw leh tho chu ni e pahnih ka awk haw a. Umm pakhuman eee i hlawhtling tha e a tih ka ring a ni eee chuvang chuanin lam kha ka pakhuma khan a phut ngeiin ka ring a kan han lam ve leh reng reng ange aw in phur em kan lam ange aw aw in aw in tih loh chuan ka lam dawn lo aw eh in rilruin aw in ti aw kan lam ange aw. Jimmy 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 lo kal lo kal lo kal Jimmy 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 lo kal lo kal lo kal ka hnenah lo kal rawh zankhua a tlei varin ka ko che ngaithla la ka zai lo ngaithla la Jimmy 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 lo kal lo kal lo kal Jimmy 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 lo kal lo kal lo kal ka hnenah lo kal rawh zankhua a tlei varin ka ko che ngaithla la ka zai lo ngaithla la Jimmy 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 lo kal lo kal lo kal Jimmy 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 lo kal lo kal lo kal.